Tiang hian a rawn par a ni en chiang ila hei aw hei a rah hi awm lo a ni hei hei a bul hi a bulah hian chuan a rah par leh a par satliah leh a rah tur par hi a lo dang daih hi a lo nia hei hi mi dam tak chuan an hre sa tho ang a hei hei hi hei hi chu hei a rawn rah tet phawt a chumi zawh chungah hian a rawn par dawn a ni hei tiang te hi chu hei a mum hi awm lo hrim hrim a ni. A rah tur awm ang hi chuan ngawr aw hetah hian a chiang deuh ang em aw aw tah hian hei a chiang e hei helaiah hian hei tah khu khu hei hetah hian par hei hi aw khu khu a rawn mum ta tet a ni hei hi hei hi chuan a bul chiah hi hei a par ve tho a rah mum engmah keng ve lo ni chu chu awmzia chu par satliah leh a rah tur insiam par hi chu a lo dang daih a ni. Hei hi a ti thang chuan an hre lutuk a, keini ti thang lem lo chuan kan vawikhat hriatna a ni hei. Par nasa em em a, mahse tiang par hi chu a tla leh deuh zel turah ka ngai a hei. A rah tak tak tur par hi chu te reuh te rawn rah hmasa a ni hei, heng hian khu khu te reuh te a rah a, chumi zuah chungah hian a par a rawn chhuang chauh a ni. December ni ruk a nia vawiin hi 2026. Hei hi tunah hian thla khat leh Ninga tihna a ni awmzia chu hei phui vek tawh a tunah hian kan hawng a hemi a inzam fin nasa lutuk hi he lampanga kan ding lampang zawng hi ding lampangah kan zam tir ang a vei lampang zawng hi vei lampangah tah sawn kan zam phei tir dawn a ni chuan ni 35 bawr vel hian a lo par ve reng a lo nia a par hi a nghet dawn leh dawn loh chu ka la hre lo a khu. Lo par ve hlawm a khi tunah hian ah a zam dan tur mumal in kan dah lawk a ni duain kan lo dah har hlek a a kuh mum lai hian dah tur a kuh mum hmain dah hi a lo tha lo nia hei ti hian hei mumal deuh in dim te in kan ti set set a nih hi a tlia hlauh awm bawk sia e hei helam chu thal mawi lo rem rum khawp mai rih a mai erawh chu a rawn tha chho ve mai tur a ngai ang. Tlai tlai khua thim dawn tawh tunah hian hei aw kan hawn kha kan chhin leh ta a ni ti hian nilengin kan hawng ve a chhan chu nakin lawkah hian kan hawng ful vek dawn a chutah chuanin vawikhata a vur buai sun loh nan kan tia a ni zan lamah chuan tian hei kan la khuh a a khuhna hi hei hi fridge saree a nia hei a khuh zo tawh lo hrim hrim a ni ti hian chhak lampangah pawh hetiang tho hian hei zam chhuak tawh a ni. Dawnfawh hi kan la experience lem lo a engah mah kan vawi khat tih na nia thenkhat a that rualin thenkhat chu ah hei tiang hi nih tawh laiin thenkhat chu hnahpui a rawn chhuang ve chauh a ni tiang vel te chu ni inthlau ve thei khawp mai tihian kan haw san anga thlamah kan kal san anga tihian naktukah kan hawng leh thin dawn a ni tihian tlaiah hei. Tiang kha a ni hei, helai te chu kan hawng ful tawh a ni hei, naktukah kan rawn ti lang ang khaw en that deuh laiin umm tiang vel kha a ni. Ih a awm dan a ni vawiin hi ni sawm a ni tawh a, hei hi thla khat leh ni sawm a ni tawh a ni hei tiang kan khuh satliah mai mai tawh a ni, kan hawng leh thin a ti hian a khuhna hi feet sarih a nia hemi avang lam hi a khuh tlin tawh ngang lo a ni. Tiang kan hawng leng a, tlai kan khuh leh thin a ni. Hei, thenkhat khu chu khu hawng hlen pangngai te pawh kan nei tawh hei helai te pawh hi. Hei hi kan dawn fawh hmun khan a khi a then chu kan la khuh a, heng te hi chu kan hawng tawh a, zam nasa lutuk tawh vangin leh a par tan tawh a. A par hnua tih chet hi a pawi lutuk an tia, a hma chuan helai hi tian a inzam fin a, saw lam leh helam hi chu chu tian kan siam rem a. Kawr saw lampang zawng saw saw lamah kan zam tir a saw saw lampang pawh saw rawn zam phei ti hian kawr he lampang zawng kha he lamah kan zam tir a chuan dawnfawh hi thla khat a nih khan ni 30 a nih khan a rawn par teuh a hei tiang hian a rawn par a ni en chiang ila hei aw hei a rah hi awm lo a ni hei hei a bul hi a bulah hian chuan a rah par leh a par satliah leh a rah tur par hi a lo dang daih hi a lo nia. Hei hi mi dam tak chuan an hre sa tho ang a, hei hei hi hei hi chu hei a rawn rah tet phawt a chumi zawh chungah hian a rawn par dawn a ni. Hei tiang te hi chu hei a a mum hi awm lo hrim hrim a ni, a rah tur awm ang hi. Chuan ngawr aw hetah hian a chiang deuh ang em aw aw tah hian hei a chiang e, hei helaiah hian hei tah khu khu hei hetah hian par hei hi aw khu khu a rawn mum ta tet a ni hei hi hei hi chuan a bul chiah hi hei a par ve tho a. Rah mum engmah keng ve lo ni. Chu chu awmzia chu par satliah leh a rah tur insiam par hi chu a lo dang daih a ni. Hei hi a ti thang chuan an hre na tura keini ti thang lem lo chuan kan vawikhat hriat na a ni hei. Par nasa em em a mahse tiang par hi chu a tla leh deuh zel turah ka ngai a hei. A rah tak tak tur par hi chu te reuh te rawn rah hmasa a ni hei heng hian khu khu te reuh te a rah a chumi zuah chungah hian a par a rawn chhuang chauh a ni. Chuan rah lo tur par kan tih ang kha hei hei. Engmah a rawn chhuang lo a ni, a rah tur ang chi kha. Hei, par nasa em em mai a ni. Tunah hian thla khat leh chanve a ni mek tawh a ni hei. Hei hi a len kha a ni, hei hei hi hei a inzam fin tan a ni. Hemi a len leh len hi feet 12 a zauin kan tia, chu chu tunah hian a inzam fin tan mek a ni hei. Awmdan khatiang hi ania, chuan he lampang hi. Hei tiang hian ni bawk a khi chhak lampang pawh a ni chho vek a kan hawng hlawm a thenkhat hi kan la hawng lo deuh bawk a tiang kha kan dinhmun a nia hei par ve sup tawh a a par ah hian puitling chi leh puitling lo chi kha a lo awm teuh mai a then hi chu a puitling tur anga par kha a ni ve tan a ni hei hi chu December thla tawpa kan tih kha nia chuvangin kan la khuh. Char char dawn ni. A theih hram chuan tun thla January thla hi khuh pum hlum kan tum ang. Chuan hei tunah hian tui kan pe leh mek a, tihian hei a laiah hian drain lian pui kan siam a, tin a tawn tawnah hian kan hai chat mai zel a ni. Hei tiang hi kan dinhmun a nia. Saw lampang kan hawn tawh ho sawn akinah kan rawn ti lang ang a, chu chu December ni khat ni hnih bawr vela kan duh kha a ni. Umm hei hi a kil leh lam atanga lang dan a nia umm kan kal ang a lo che deuh a ni mai thei a video hi min lo hrethiam mai dawn nia ti hian hei he lam hi ka lo ti lang ngai lem lo va he lampang len ho hi hei tiang hian awm dan a nia hei a len hi thui khawp mai helai hi chu thui tak a ni he tlang zak zak a a laiah hian kawrpui kan siam kan tih tawh kha tichuan hei tiang hian khi lam kan khuh loh ah khianin fanghma kan tuah ngawr aw fanghma i ti lang ve zuai ang fanghma pawh hi ah hralh sum leh eng emaw em em a ti kan ni lo va hei kan ruahman sa a nia dawnfawh chin nan dawnfawh chi kan neih tawh loh bakah ah khua eh kan duh aiin kan ti tlai hret tawh dawn vang hianin kan ti tawh lo a ni hei a lo chhip chhuan ve fer tawh a nih hi ngawr aw hei heng ho hi a ni heng hi fanghma hi tiang hi a chhip hi duhthusam chuan thlawn sak thei ila tha a ni hei hmm. Saw a len vekin kan ti tho a saw chhip chhuan ve far tawh a nih saw hei sawmi kan khuh len lah pawh sawn kan ti tho a ni fanghma hi fanghma hi len khat len hnih len thum len li len nga len ruk len sat len ret len kua len kua velah hian kan dah ve thin a ni hei lo chhip chhuan ve fer mai heng hi peih sak ila a theih hram chuan. Chuanin a hnah hi a inhawng hma a, hei hetiang hian a rawn awm parh hma dawn a ni. A parh hma hian a tha em em a ni, hnah pui a rawn chhuang ve mai dawn a. Tuna awm hi chu a chi hnah a chi kha ania tiang kha hei hi zing kar lamah hian pawh thlawn a nuam bik tiang hi aw tiang kha a ni kan pawt thlawn neuh neuh leh ang saw tiang kha dinhmun a ni e. Helam atang hian kan la let ve leh thung anga hei helai hi chu sawi ang deuh khan December thla tawpa kan tih nih vang khan kan la khuh put a tichuan hei hi kan tih fuh loh len deuh kan ti mai a hei engmah a awm lem lo a ni helai hi chuan erawh chu tlem tlem a thenkhat a la awm vangin kan la khuh a heng te hi hei a chhung khu hmu thiam ang em aw khaw heng te pawh hi kar leh amaw. A lehpek a maw chuanin kan chhuah zalen thei tawng a chuan heng hi kan chhuah pangngai kan khuh tawh loh pangngai a nia en zuai zuai ang aw thenkhat hian en ve duh thin a hei lian ve tawh khawp mai hemi a len leh len inkar hi feet 12 zel a ni hei saw lampang phei chu a intawk a intawk sir tawh a ni umm. Tiang kha a ni e hei khi mi a khuar khi tui kan luan tir thin na kha ania tui kan pek na tunah hian kar khatah tui vawi khat kan pe a nakinah chuan kar khatah vawi hnih kan pe dawn a ni hei a inzam fin tan dawn a feet 12 hi hei lo zam ve dam dam tawh a ni hei hei hi bial thlang ber a nia hei kan fimkhur a ngai hei lo rah ve tan a par satliah hi a awm a tin a rah tur par a rah tur hi chu a rawn rah nawlh mai a a chhip ah hian a par a rawn chhuang leh mai zel a ni hei helai phei chu a inzam. Hnan tan a ni chhak lam leh thlang lam hi tian in zam zawm vek mai tur ania nakinah chuan kha kan ruahman ve dan chu nia kan hawng nual tawh a engemaw zat hi hei a piah te pawh kan hawng hei a kur kum pawh kan la seng hawi lo anih hi tiang te pawh hi seng hawi vek tur ania hei heng te pawh kan hawng tawh a hei helai te pawh kan hawng tawh a. Ti ngai lo kan nia a tha em tha lo em tih lampang pawh hi kan hrethiam chiah lo a, tunah hian thla khat leh chanve vel chiah chiah a ni. December ni khat ami kha a nia hlawm a, thla khat leh chanve la tling lo deuh hret dawn hlawm a nih chu umm tiang kha a dinhmun a nia chuan a chhak ami te pawh hi kan hawng vek tawh a, hawn hi eng emaw zat kan nei a ni. Hei tiang hi hei tiang kha ania khi khi ti lai khi kan hawng vek tawh a ni hmuh nuam ve thin khawp mai. A tha lai hi chu tha ve tep tep viau chuan kan hria a hei no nghulh mai a mak ve deuh chu helai te hi ngawr aw a tha lo lai te hi tih lang ve zel tur a nia helai hi kan phun ni in ang reng a heng ho te nen hian hei hei heng ho te nen hian helam hi chu a la chu te teh lua lo a ni saw. Amaherawh chu hei thana rawn inpe dawn tan a, hei thenkhat te phei chu hei te reuh tel a ni a ni, kan phun rual vek tiang te nen hian chu chu nia hei mahse van leh thlah deuhin a tha hi tam zawk a kan lawm ve khawp mai sui tawh ang khanin ah hlawhtlinna tak tak hi chu keimahni tih theih a ni lo va Pathian thu thu nia. Amaherawh chu mihring hian theih tawp an han chhuah ve phawt dawn ni.